Hei hi All India Radio Aizawl a ni, Pi Pu te sul hnu. Tun tum Pi Pu te sul hnu hunah chuan Dungtlang Sangsarih Lalfanu Lianchhiari chanchin Chhunzawmna a then hnihna kan ngaithla ho leh dawn a, hun hmasa ah khan Lianchhiari leh Chawngfianga an intawn dan te, an inlawm dan te tin Chawngfianga ten palai an tirah khan kan tawp a, chumi atang chuan a chhunzawmna kan han ngaithla leh dawn a ni. Dungtlang Sangsarih Lalfanu Lianchhiari chanchin then hnihna ziaktu hi PB Rosanga Dungtlang khua a ni a, a rawn chhiartu tur te hi F Lalsawmkima leh Lalrinpuii te an ni. Lianchhiar i lunglen a tlang ngei so Kei ka suih lung i leng tu Ka dawn chang i Chuan ve ka nuam ve Ti nen tinkim hrilh hun nan ka nuam nge. Mah riak te lunglen tuar zawng a na ngei e Mah sang lian chhiar hmel thau ka dem lo che. Kei pawh ti zun ngaiin ka van ruai si. Ti ngaihsuih lunglen a sawng ngawn a ngei e. Kan chhuak na mual atang pawh hian maw Ti len atang lang ve se maw Awm har chang i thlir ve ka nuam e Chawi ve ka nuam ngei mai aw len ta. Mah riak te lunglen tuar zawng a na ngei e Mah sang lian chhiar hmel thau ka den lo che Kei pawh ti zu ngaiin ka van ruai si Ti ngaih suih lunglen a zawng aw a na ngei e. Lian chhia i lunglen a tlang ngei so Kei ka suih lung ti leng tu. Mah riak te lunglen tuar zong a na ngei e Mah sang lian chiar hmel thau ka ding lo che Kei pawh ti Chawngfianga te nufa in engkim an sawi hnu chuan palai atan Pu Mangmuaia leh Pu Khuanglinga te chu an tir ta a. Lal in an va thlen chuan Lalpa chuan, E khai Pu Mangmuai nangni thian nun chu enge in duh tak le? a lo ti a. Pu Mangmuaia chuan, Lalpa inleng huat awm tak pawh kan ni mai thei e. Kan han sawi anga min lo ngaithiam hram hram dawn nia aw, an ti hmasa a. Lalpa chuan, Han sawi la, kan lawm zawng tak pawh lo ni mai thei asin, a lo ti vat a. Pu Mangmuaia chuan, Lalpa, i huat thu ni lo hram se, Sawlai Sabual venga Lalremi hnamte fapa, Chawngfianga sawn Lal fanu Lianchhiari hi a atchilh tlat mai a. Zah pawh dawn lovin in fanu Lianchhiari hi kan tupa Chawngfianga tan kan rawn dil tawp mai cheu a ni. Vawi tam tak palai turin min beisei a, Lal fanu man atan chuan sial te, silai te asin engmah In neih loh hi miten an hre rev rev ange tia ka dan pawhin an rawn sawi leh thin a, a tawp a tawpah chuan bei nge sei run dung tiin inthiam lo chung chungin hei Pu Khuanglinga nen kan lo leng ta rawih mai a nih hi a ti a. Chutah an beisei loh takin Pu Vanhnuaithanga chuan, E, a nih tak chu. Engah nge in inthiam loh mai mai le? Inleng tha tak in nih zawk chu. Chawngfianga hi kan lova bungpui a thlak ni tang khan makpa tan hian ka lo awt em em tawh sin. Nu i, kan thla thum zu kha han chawi chhuak la, Pu Mangmuaia te thian dun hi han khawn tir teh. Hei inleng duam tak an nih hi, a ti a. Lianchhiari chuan pindan chhung atangin hla mawi tak palaite pualin a lo cham chhuak leh mawlh mawlh a. In lo leng e, pual va thianga te, in tha sen siar ngaihthla in la e. Pu Khuanglinga chuan Lalpa hlauthawng takin thinphu dep depin Chawngfianga hmeithai fapa tan kan lo leng a, min chhan dan chu mak kan tiin kan lawm lutuk avangin mittui te pawh a ta thei mai dawn alawm mawle a lo ti ve a. Vanhnuaithanga chuan ani leh Chawngfianga nu chuan kan fanu lian chhiar i man atan enge sawi te a nei ve reng reng em a ti a. Pu Mangmuaia chuan Chawngfianga te hian engmah Lal fanu man tur hi an nei lova, A nu pawhin, Kan Lalte hian engmah kan neih loh zia an hria a, min lo khawngaih phawt mai teh se, kan dam anga kan thawh chhuah hmasak apiang kan pe zel mai dawn nia, a ti, tiin a chhang a. Lalpa chuan, A nih tak chu, man leh mualah chuan heti hian kan ti dawn nia, silai aiah hreiha kan lo pawm sak anga, sial aiah tuthlawh kan lo pawm sak mai dawn nia, mang ang reng reng suh se, a ti ta daih mai a. Pu Khuanglinga chuan, Ehe! Lalpa, kan va lawm tak em? Chawnga nu pawh hrilh hlana nghahhlelh awm lutuk kan va haw anga kan va hrilh thuai thuai ange, a ti a, an chhuak ta a. Lalmual an kal pel fel chauh tih chuan Pu Mangmuaia chuan, Pu Khuang, kha kan Lalpa khan min lo hau hrep dawn emaw tih nak laiin Chawngfianga makpa tana an duh thu leh man leh mualah pawh an neih theih ngei ngei tur kha a phut chu a ni ta mai si a. Kan Lal fanu lian chhiari, nula hleitling leh hmeltha, hla phuah thiam leh zai thiam bawk si hian Chawngfianga a han nei mai dawn chu nia, enge maw i ngaihdan ve le? an ti a. Pu Khuanglinga pawh chuan, Chawngfianga hi ka thik tlat mai, kan Lalpa chu lo thinrim em em ang le, Chawngfianga chu thah hial a duh thu hi Pi Lalremi hnenah hrilh ta mai la, an innei tur hi an thulh ngei ngei ang, dawt i hrilh mai ang hmiang, a lo ti ve bawk a. Pu Mangmuaia chuan, Chu chu ka ngaihdan chiah a ni. Keini vengkhat khawnbawl upa fapa te pawhin an neih phak loh Lal fanu Lianchhiari an han nei tur hi a tu pawhin an thik ang. Tirawh, nang chu in inah haw tlang mai la. Keimahin Pi Lalremi chu kan Lalpa thinur thu leh an nunna chhanhim nan zan in ngei ngei a pem chhuak turin ka va hrilh dawn nia, a ti a. Pu Mangmuaia'n Pi Lalremi te in a va thlen chuan an chhungin nghakhlel em em leh huphurh bawk siin an nufa thum chuan an lo nghak thap mai a. Pi Lalremi chuan, Pu Mangmuai, i va hlim loh hmel ve. Kan Lalpa chuan engtin nge a lo chhan che? a lo ti vat a. Pu Mangmuaia chuan, Chunga nu, sawi a hrehawm viau na a, sawi loh theih ni hek lo le. Kan han sawi dek dek a, kan Lalpa chu a vin ta hlur mai a, chutianga man leh mual pawh min pe mang lo va, Lalfanu meuh neih han tum te chu zah pawh an zak lawm maw ni le. Ka khua a, awm reng atan pawh ka duh lo. Sawi sak hrep tlak an nih chu, a ti a, a thinrim hlur mai a, nangni pawh Vawi tam tak bansan turin ka hrilh tawh cheu a, in beisei tlat bawk alawm mawle. Kan Lalpa hian a fanu hi neihtir che u a lo tum aw zawng lo, thahna tur remchang a lo ngaihtuah zawk che u lo ni rengin, chuvangin Lalzia in hria a, in nunna humhim in duh chuan kan khaw thenawm Chhingzawl khuaah in pu te khu zu bel mai rawh u, chutilo chu engmah kawh hmuh tur che u ka hre ta lo, a ti a. Pi Lalrimi chuan, Oi, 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 ka rin ang ngei ngei, a van pawi tak em. Mama hian a beisei tlat vang alawm maw le? Aw, zanin chu ka nu leh pa te ka va han ngai tak em tiin a tap chhuak ta rawih rawih mai a. Chu veleh Chawngfianga chuan, Ka nu, tap tawh lo hram rawh. Lal fanu hian vawi tam tak palai tir tura min hrilh vang zawk a nia. Zanin thil thleng chu mak ka tiin min bar a khaih ngei mai. Lalpa leh Lalnu pawhin min be tha hle sia, ka beisei miah loh thil a lo thleng ta nih hi. Ka nu, mang ang lutuk teh suh. Chhingzawlah kan pute bel turin kan chhuk anga. Keini nufa thum ei tur te chu khawiah kan dam phawt chuan kan thawk chhuak thei thovang ka nu, a ti a. Pi Lalremi chuan tap chungin, Mama insiam sawk sawk ila a zan a zanin chhingzawl i pan ang u. Aw, Chawnga pa ka va han ngai tak che em? Zaninah hian i nupui fanau te hi. Kan va mang ang tak em, Chawnga pa lo tho leh la, i nupui fanaute hian thlamuan kan va han ngai tak em? Tiin a tap chhuak hawm hawm a. Chawngfianga chuan ka nu tap tawh loh hram teh, khua nun zah a ngai anga kan chhungkaw tan hian hun hlimawm a la chhuah tir ve leh ngei ang. Ka nu ka insiam zo ta e, tuma hriat lovin kan Dungtlang khawpui chu kan chhuahsan a tul ta si, a ti a. Chawngfianga nau chuan ka nu, naktuk chhun khaw en hun te pawh nghak ila, zanin chauh chu kan Lalpa pawhin min hriatthiam ka ring, kan inah hian i riak leh hram ang u, a lo ti a. Pi Lalremi chuan, Aw, Bawihte, Lalte lalzia pawh i la hrethiam ve tak si lo va, kan nunna thu ah pawh thu an nei alawm, chuvang chuan kan nunna humhim nan i chhuak thuai ang u tiin tap chungin Dungtlang Sangsarih khawpui chu an chhuahsan ta a. Zingkhua a lo var a, ni a lo chhuak a, Chawngfianga te in chu thawm leh meikhu pawh chhuak loin a reh hian a reh thiap mai a, an thenawm khawveng te ngaihṭha lo chuan an va en a, Tumah awm lovin an bungbel te leh an mutbu te nen lamin an pem chhuak tih an hre ta a ni. An pem tur hi tumah an hrilh lo avangin mak an tiin khawti ti tui ber a ni ta a. Chawngfianga te an pem chhuak tih thawm chuan Lal in pawh a lo thleng ta a. Lianchhiari mak ti leh mang ang lutuk chuan a u sawmin Chawngfianga te in chu an pan ta a. An palai rinawm lo avanga pem chhuak an nih hre bawk si lovin Inneih hi a lo duh tak tak lo a nih dawn hi ti chung zelin Chawngfianga te in chu an thleng phei tan ta a, an kawmchhak an thlen chuan hlain, Hmawng ang i pem tur hian hrui ang min zawt lo ve, kei chuan phal lem ing maw tuatir ka lungdi e a han ti rawih mai a. An unau chuan an kawngkhar chu an hawng a, inchhungah chuan an lut ta a. An in chu a lo ruak vek a, chhuat laiah chuan Chawngfianga'n ar fep a awrh thin chu a lo lum bel mai a. Lianchhiari beidawng lutuk chu a han hawi vel a, a mittui chu a surin a sur a, tap rawih rawih chungin. Hmawng ang i pem hnu an, i run ram ang ka fan, senhrin pual hmul ang thlau, lumlang an run a e. A han ti a. Beidawng em emin an in lamah chuan an haw leh ta a, Pu Vanhnuaithanga te nupa pawh chuan a va mak ve le, nizanah pawh palai an rawn tir zo chauh va, kan fanu hi nupui atan an duh ve tak tak a nih chuan ka chhan dan atangin an lawm ve ka rin teh reng nen min lo duh tak tak lo a nih dawn hi a ti a, Lianchhiri pawh chuan ka nu ka pa mak ka ti em mai, Chawnga hian min hmangaih ve hle in ka lo hria sin tiin a tap a tap ta mai a. A pa chuan Mami tap tap duh suh, min duh lo tu chu engtia han tih ngaihna vak awm hlek lo le, pasal te chu tha tak tak i la nei dawn alawm a ti a, Lianchhiari chuan hla bawkin. Mi fa bung dawn tuai zawng lo leng mah se, Chawnga ang reng lungdi ka tawng tawh lawng e a ti a. Lianchhiari lungleng chuan chaw a ei thei lova, a chau rawih rawih mai a, Chawngfianga te pemna khua chhingzawl chu nilengin a thlir ta ringawt mai a ni. Lianchhiari lungleng chuan chaw a ei thei lova, a muhil thei lo bawk a, a tuk khua a lo var a, Chawngfianga te vengah chuan mang ang lutukin a va leng phei leh a, mite chuan an lo khawngaih em em mai a. Chawngfianga te pem chhuah chhan mawlh chu a buaipui ber a ni a, thenkhatin an rin thuin i nu leh pa te hian i pasal atan Chawngfianga hi duh lovin an vau aniang te an lo ti a, Lianchhiari chu an inah hawiin a nu leh pa hnenah hla bawkin, Ka nu maw Rali chan, ka pa maw Rali chan, kawl ngo len thiam te a kan run a lawi lo ve a han ti leh ta ngawt a, Lianchhiari nu chuan, Mami, i nu leh pa hian Chawngfianga hi kan duhin inneihtir ngei ngei cheu pawh kan tum a, kan palai te i pa in a lo chhan dan zawng zawng pawh i hriat kha. Mi ten rin thuin keimahni rem tih loh angin an lo sawi mai mai aniang, keini i nu leh pa te pawh hian pawi kan tiin kan zak hle asin, tiin a lo chhang a. Lianchhiari chu a nu leh pa te lakah chuan a ngaih a tha leh mai a. A tuk khua chu a lo var leh a, tlangah bawk Chawngfianga te khua thlir turin a chho leh a. Chawngfianga a thlirna tlang hnuaiah chuan thingbuk lianpui mai hi a awm a, chhingzawl chu a hliah deuh tlat mai a hlain. Tlangan zuk thlir ila a lang lo ruam tha phai, tha hnim a hliahtu kha kiang rawh aw thingri hnim. A han ti a, chu thingbuk chu a pa ten tlangval ho an kih tir ta hial a. Nikhat chu tlang atanga a thlir mek laiin Chawngfianga te inkawi hnawk a zuk hmuh fuh hlauh mai a, Chawngfianga'n dartawn suk a khim chu a tle zeuh zeuh mai leh nghal a, chutah lungleng lutuk chuan hlain. Tlangan zuk thlir ila thlenghiala tual a len, Keini cho rual lova len thiama mi za hril. An ti leh a, zan khat chu a lungleng lutuk a muhil thei lova, thla a eng nuam bawk si a, tlangah bawk chuan zan rehah a han kal leh a. Chhingzawl khua chu thlir chungin Chawngfianga nena an hun hman tawh zawng zawng te chu chhui kir a. Lungleng takin lungpui chungah chuan a bawk a. Lianchhiari nu leh pa te chuan a mutnaah Lianchhiari a awm lo tih an hriat chuan a nu leh a nuṭa pa te chu an chho ta a. Lianchhiari nu chuan, E khai, Mami! Chawi ei thei lo chauh emaw ka ti a, mutmu pawh i tuah hlei thei lo a ni maw? Ti rawh, lo haw rawh. Hetiang em em a lunghan len chu i va khawngaihthlak tak em? Hetiang chuan i taksa pawhin a tuar lutuk ang, lo hawng rawh tiin hruai hawn a tum a, Lianchhiari chuan hlain. Ka nu pawnah chhuak i, Dungtlangah khua han chuan i. Thlahpa vanglai here, Thahni nu zal rawh maw? A lo ti leh ta a, a nu pawh chuan a khawngaih hle mai a, a ṭahpui lo chauh a ni. Tichuan, an thlem an thlem a, a tawpah chuan an hawpui thei ta a. Hemi zan atang hian he tlang lungpui tohlawt chu Lianchhiari Lunglen Tlang tih hming a lo pu ta a ni. Nikhat chu Lianchhiari chu an lovah chawhmeh la turin a zu feh a. Lo a han thlen chuan Chawngfianga nena Bungpui an thlakna hmun kha a ni vangin a lung a leng em em mai a. Bungpui bualah chuan a thu zawi hnawk mai a. Hla a han phuah a, a han sa leh ta hlerh hlerh mai a. Mahriaka ram va tuan, lunglai ka mawl mang e, i zun ka phur hning hniang, chhawl thing nem hnuaiah e. Tiin, chaw ei thei lo leh zan lamah pawh mutmu pawh tuah tha thei lo khawpa Chawngfiang a zun a phur sual ta chu a hmel te pawh a lo chuaiin a cher tulh tulh ta mai a. A nu leh a pa te chuan a pasal tur ngaihtuah sak thuai thuai a tha ang. Heti ringawt chuan a taksa in a tuar zel anga, kan duh loh leh beisei miah loh thil kan thleng thei mai dawn alawm le tiin a pasal tur an zawn sak a. Mahse Lianchhira chuan hlahin. Mi fa bung dawn tuai zawng lo leng mahsela e, chungah ang reng lungdi ka tawng tawh chuang lovang. Chawngfianga nena inneih ngei tuma thu engkim sawi dun thin a ni a. Chawngfianga'n nupui a neihsan hmaa pasal neih chu rem a ti thei lova, Vawikhat pawh Chuango pasal tha Tulera'n nupui turin a rawn bia a, hla bawkin a lo chhang leh a. Thu leh biahzai chhah hmain val dang chhai a rem rih lo, pual leng a sum tin tuak chiah changin ngai rih e. Tiin nikhat chu tlangah Chawngfiang a thlir turin a kal leh a, an inkawi hnawk hmuh a beisei teh reng nen chumi ni chuan a hmu ta miah lo mai a. Tlang atang chuan anmahni inzawk chu a zuk thlir a, an tual zawla seluphan tlar tuar mai te chu hlahin. Tlang an zuk thlir ila sawngka vai puan inzem siah thing lel thang awih hnu sumtualah tlar bung e. Tiin Chawngfianga'n nupui a nei. Chungfianga te chu Chhingzawl khua in sawmnga velah chuan a pute belin an zu khawsa ve nawl nawl a, an nufa thum chauha khawsa an ni a, a tan pawh Lianchhiari han beisei ngam ni ta hek lo le, an chhungkua in an mamawh ve bawk a, hla ti hian a han phuah ta a. An sawi Chhingzawl khua nuam kan lenna, kan lenna. Runlum nuthai ka zawng ruai ruai mai dawn e. Duhtawk par pawm lova leng chuai tur chu. Tiin. Chutia a hmangaih ber Lianchhiari nei lova midang han neih chu a inthiam thei si lo. Mahse an chhungkua in nupui neih an mamawh tawh bawk si. Nikhat chu Chhingzawl dai vel chu fangin a lungleng lutuk chu a van ruai mai a, hla ti hian a phuah ta a. Chhingzawl daia ka lunglen chu lunglen chu ka biah thu leh ka zai kal la chhak tiangah han bel la lian chhiar run ngei chu run ngei chu. Ni leh thla leh kum te a lo liam zel a, nupui nei lova han awm reng ngawt chu an chhungkua in an mamawh bawk nen thil ni theiin a hre ta lova, Chhingzawl nula hang ngaihno bei tak A chhai ve thin nen chuan an innei ta nge nge a, Lianchhiari lakah miten an dem hlau tak chunga nupui nei a nih avangin he hla hi a phuah ta a. A ngurpui la nu min dem lo la, dem lo la, ka chhai lai di ka pawm rem ve mai dawn e, zaleng rual zawng ten min sel lo u, sel lo u. Lianchhiari pasal neih thu Chawngfianga'n nupui a nei tih thawm a lo thang ta a. Chu veleh Lianchhiari nu leh pa te chuan Lianchhiari chu pasal nei ve thuai turin an nawr ta chung chung a. Lianchhiari chuan, Chawngfianga ka sawi hi a bang thei dawn si lo va, Chawngfianga ka sawi haw lo chauhin nupui atan min nei thei ang tiin a nu leh pa chu chhang a. Chu thuthang chu miten an lo hriat chuan an sawi duh hle mai a, Dungtlang Sangsarih khawpuia khawnbawl upa fate leh tlem a awm thei deuh fapa te chuan Lianchhiari chu duh viau pawh ni mah ila, kan inneih hnu pawha Chawngfianga a sawi zel si chuan ngaihdam sen a ni lovang tiin tuman an uksak ta lova. Chutih lai chuan Pawngsena khawlhring hnam chuan hetiang khawpa Lal fanu hmeltha leh hla phuah thiam bawk si hi kan neih theih phawt chuan Chawngfianga a sawi mai mai te chu ka haw phal miah lovang. Chu bakah Dungtlang sang sarih Lalmak pa han nih hrim hrim pawh ka tan chuan a hlu lutuk alawm tiin palai a tir ta a. Lianchhiari pa Vanhnuaithanga chuan Pawngsena chu a koh tir a. Lianchhiari pa chuan Pawngsena chu heti hian a hrilh ta a. Hei, kan fanu Lianchhiari hi nupuiah neih duhin palai hial i rawn tir a. Lianchhiari lah chuan Chawngfianga hi ka sawi lo thei dawn si lo a ti bawk si a. Chawngfianga a sawi chu i haw lo tak tak ang maw? a ti a. Pawngsena chuan Lianchhiari hi ka duh em em mai a, Chawngfianga a sawi mai mai te chu ka haw miah lovang a ti ta a. Lianchhiari pa chuan, Kha, ka haw miah lovang i ti a, i huat leh si chuan in inthen ang a, in leh lo, sum leh pai, in fate thleng pawhin Lianchhiari ta a ni ang a, Engmah chan nei lovin in i chhuahsan a tul dawn a nia, nangmah i sazu mai dawh a ni ang tiin thu a delh kilh ta a. Hei hi Mizovin sazu mai dawh kan hman tanna niin upa ten an sawi. Tichuan, Lianchhiari leh Pawngsena chu inneiin Lianchhiari chu Pawngsena inah a lawi lut dawn ta a. Lianchhiari chuan, Aw, zan in chu Chawngfianga ina lawi ni zawk ila ka hlim dawn teh reng nen, a ti ta nghal pang mai a. Pawngsena pawh chuan Lalpa hnena intiam kam tawh a nih avangin haw ngam hek lo le, a ni ngawt mai, a ti liam ve ta ringawt a. Zanah an han mu a, Aw, Chawnga bula mu han ni zawk ila ka van ti tak em? tiin a mittui a tla zawih zawih a. Pawngsena chuan rei tak a sawi peih a ring lova, a ngaidam zel a. Chutiang taka Pawngsena'n a ngaihdam zel takah chuan Lianchhiari pawh chuan Pawngsena'n a hmangaih tak zet tih a hriat avangin hlim hmel takin a awm ve thei ta a. Hun a lo kal zel a, Chhingzawl khua chu an ṭam ta hle mai a. Chawngfianga nau Chawngbawia chu Hreiha kengin Dungtlangah pur phur turin a chho ta a. Kawt laiah chuan buhin Hreiha lei rawh u tiin a au a, a ko ta a. Engvanga Hreiha chu buh a lei tura zuar nge a nih te a zawt a. Ani chuan, Chhingzawl khua kan ṭam em em mai a, ka u Chawngfianga'n ka Hreiha lak hian Dungtlangah buh thleng tur han zawng ta che min ti a, ka rawn phur chho ta a ni, a ti a. Lianchhiari chuan a khawngaih hle mai a, buh changrum leh sa in a hrai puar hiar a, tichuan a phurh zawh tawk buh a phurh tir a, Hreiha pawh chu a phur chungah a dah sak leh ta a. Chawngbawia chu hlim em em in a haw thla ta a, in a thlen chuan a u chuan a phur chu a chawi thlak sak a, chhuatah a han bun a. I hreiha phurh chhoh pawh chu i rawn phur haw leh vek bawk si a, a ti a. Chawngbawia chuan, Hreiha te hi chu ka pe vek si a, a va mak ve, a ti a. Zanriah an ei zui ta a. Chawngbawia chuan, I e ka u, min lo lei saktu chu nulian hmel tha pui mai hi a nia, ka chungah a tha hle mai a. Buh changrum leh sa in min hrai puar hiar a, hreiha ka phurah a dah let leh tih reng reng ka hre lo a ni. Tin ka u, ka hreiha leitu nu hian a hria che a. I u chu naktukah lo zin chho sela a phurh zawh tawk buh ka lo phurh haw tir dawn nia a ti leh nghal asin, a ti a. Chawngfianga chuan Lianchhiari a nih a ring nghal mai a, mahse a nupuiin a hriat thiam a hlo avangin chutiang taka kan chunga mi tha chu han hmuh ve ngei a tul a nih chu, tunge niang aw? a ti a, a hre lo der a. A tuk zingah chuan Chawngfianga chu Dungtlangah pur phur a kal a tum ta a, ka peih loh teh reng nen kan ṭam hle bawk si a, peih lo thei dinhmunah ka ding bawk si lo. Chu bakah chutiang taka ka nau lo duattu leh kan chunga mi ṭha chu ka han hmuh a, lawmthu sawi ve hrim hrim te pawh a ngai nih chu tiin hreh hmel deuhin Dungtlang lam chu a pan ta a. Kawt chhuah a pel chauh tih chuan Lianchhiari hmuh chakin chak takin a kal ta a. Lianchhiari lah chuan Chawnga chu engtikah tak lo thleng ang maw tiin nghakhlel takin kawt chhuah a lo hmuak ve bawk a. Chawngfianga'n Dungtlang kawt chhuah a han thleng a, a hmangaih ber Lianchhiari an hmu chu a tlanin a tlan phei a. An inpawm chawt a, an inkuah ta vawng vawng mai a. Lianchhiari chuan hlahin. Ni len rawn tum che maw, tlaivar rawn tum che maw, Thadang an ka i bia, ni len rawn tum che maw, tlaivar rawn tum che maw, a han ti a. Chawngfianga chuan hlahin, Ni len ka tum lo ve, tlaivar ka tum lo ve, Thadang an ka ka bia, ni len ka tum leh e, Tlaivar ka tum leh e tiin a chhang a. Hetia an inhmu leh hi an hlim dun em em mai a, hla ruah tham loh hlir maiin an inchhang a, an sa dun zel bawk a, hei hi nilen zai lo chhuahna bul a ni ta nghe nghe a ni. Tichuan Lianchhiari te in chu hlim em emin an pan dun ta a. Khawn thiang an khawn dun. Lo sul haw a lo hun a, pawngsena feh pawh a lo haw ta a. Lianchhiari leh Chawngfianga chuan zanriah ei zai pawh an rel thei lo va, Lianchhiari thlanga zu chu hlim takin an khawn dun a. Zan a lo rei a, Lianchhiari chuan, Pa a, hei Chawnga nen hian zan in chu hlim takin inkawm kan duh a, i duh leh Zawlbuka lo riak chhuak mai la, i duh leh nangmahin lo mu mai ang che, a ti a. An zu khawn chu inkhawn chhawk lova chal insi rial a khawn dun an duh ta a, Lianchhiarin a pa te ina dawnkawn dang a va lak belh a, an pahnih chuan inpen per sak sak pahin dawnkawn pahnih vuahin chal insi rialin zu chu an khawn dun ta a, chu chu khawn thiang lo chhuahna bul a ni. Lianchhiari chuan, Chawnga, inpem ta kha ka lung a leng em em mai a, chaw ka ei thei lova, ka muhil thei lo bawk nen ka cher kawk kawk mai a, Nitin, kan in chhak lung to lawt atang khian chhingzawl ka rawn thlir thin a, nikhat chu in inkawi hnawk laia i dar tawn suk tle zeuh zeuh ka rawn hmu fuh hlauh mai a. Tlangan zuk thlir ila, thlehnghial a tual a len, keini cho rual lova len thiam a miza hril. Tiin hla ka phuah ta ngawt mai a. Chutiang chuan nitin, khilai lung to lawt atang khian hmuh che beiseiin chhingzawl ka rawn thlir thin a. A chang chuan zan thla engah te ka rawn thlir thin che a, chutianga nitin ka thlirna che lungtohlawt khian Lianchhiari lunglen tlang tih hming a lo pu ta hial asin. Chutiang khawpa nangmah ngaia rethei tak leh mualpho taka ka awm lai chuan nang chu chhingzawlah hlim em emin i awm bik si a tiraw? a han ti a. Chawngfianga chuan, E Lalfanu, lunglen zawngah chuan min khum bik kher lovang, Nikhat chu ka lung a leng lutuk a, ka nu leh ka nauin an hriat ka hlau bawk si a, thinglukham kan puang e tiin in ka chhuahsan ta a, chhingzawl daiah lunglengin ka van ka van ta mai a, hla te ka phuah ve sin a ti a Lianchhiri chuan keimah vanga i hla phuah chu sawi vat rawh a lo ti a, Chawngfianga chuan Lalfanu ti hian mawle, Chhingzawl daia ka lunglen chu lunglen chu ka biah thu leh ka zai kal la chhak tiangah han bel la lian chhir i run ngei chu tiin an pahnih chuan hlim bawk si lungleng bawk si run takin an han sa dun ta ral ral mai a. Then hnihna chu tikhan lo duh tawk leh ta ila then thumna ah chuan Lianchhiari ruhro laihchhuah a nih dan te, Kan ngaithla anga tin Dungtlang khua in Lianchhiari ruhro an lak chhuah lai video thlir tur te pawh kan rawn buatsaih leh dawn a ni. Min lo ngaithla leh theuh dawn nia. Dungtlang Sangsarih Lalfanu Lianchhiari chanchin then hnihna ziaktu kha PB Rosanga Dungtlang a ni a, a rawn chhiartute kha F Lalsawmkima leh Lalrinpuii te an ni. All India Radio Aizawl, Pipute Sulhnu huna puan chhuah a ni.